Hei tunah hianin Rahsiveng thlanmual number three number pathumna ah kan awm mek a ih hei ka bulah hian eh yma Rahsiveng branch hnuaia thlanmual committee a an vice chairman Pu Zothana a awm a ih zawhna tlem kan han zawt anga a hnen atang hian chhanna te pawh eh tawi fel deuhin kan beisei dawn a ni hei Pu Zothan vawiinah hei thlan in lai a thlanmual number three ah a ni a. He thlanmual number 3 ah hian tunah hian mi engzat nge in inphum tawh tih a kha a hriat theih mai em? Umm, mi 36 kan inphum tawh a, vawiin a mi nen hianin mi 37 na a ni. Vawiin mi 37 na a ni chuanin he thlanmual ah hi engtik kum atang nge in hman tan a, he thlanmual ah hian tunge in phum hmasak ber tih te kha hriat a harsa em? Aw, hriat harsa lo ve. Kum 2017 niriat thla sarih khan Laldin Tluanga, tlangval Laldin Tluanga he mithlanah hian kum hmasak ber a ni. Aw, chumi atanga kal zet chuan tunah 37 na lo ni ve leh ta reng mai. Hei a thla mual hmun a hi a nuam khawp mai a, terrace vel te ti hianin a inlaisa thlan te pawh mawi taka rem theih mai tur khan a awm a. Hemi hi engtia ruahman nge VC lampang tena an rawn ruahman nge engtin nge heti laiah hi? Aw VC te leh kan yma hruaitu te in rawn in heti hian thlan leng tur hianin terrace hi hma la in an han nawr a tunah hianin tlemin kan tih dan kan thlak deuh a thlan ah hi tuna kan dah zawng lo sawn a tirah chuan ruahman a ni a a leng viau a amaherawhchu chu heti zawng hian i ti mai ang un tih leh vangin ti hian kan ti a han tih zauh hlek chu a la ngai deuh a ni. Bul tan chho bul tan chho chauh in ni deuh a plan mumal deuh hlek in tunah te pawhin kalpui tawng chu tawh aw kalpui ve tawh e ani chuanin eh hei kuminah hianin mithi engzat nge in neih tawh tih leh daih tiang mi 20 a chiah ka hrelo mi 22 leh pahnih aw pahnih bawr vel chu ani tawng chiang chiah lo deuh ve aw ani chuan ani leh hei chu kum tunah kum chanve June Ahh a ni chho a kum chanve kan hmang zo chu ni deuh tawh mai ta a a nih chuanin ih thlan laia hi engtin nge in kal tha thin em tunlai mi kan buai tawh thin ang reng si a. Umm Rasi veng hi kan la van nei khawp mai a thlan laiah hian sawrkhar chulh ah hi chuanin mi za atanga za 50 te hi kan la nia marawh chu sawrkhar chawlh lem lovah hi chuanin mite kan buai a sawi ang khan. Kan tam lutuk lo a mi 50 60 70 te hi chu kan la kai ve e. He nih chu a tam vak lo tiin la tam khawp a lawm an lo thahnem khawp a tlawng ngai tak tak veng chhung eng emaw zat an la awm a nih chu a thlamuan thlak hle mai. A nih chuan hei thlamual hi veng chhung atanga thlamual inkar hi kan han kal a a hla ang reng riau mai a ih ruang zui te an awm thin em engtin nge ruang te in in lak in in zawn nge engtin nge tlaiah hi in kalpui dan. Umm. Nia helai hi a hlat deuh avang hianin motor in kan inphur a tichuan thlanmual number 2 ah hi chuanin a zawnin kan inzawn a tichuan ruang zuitu te hi hei Rasi vengah hian auto welfare hi an ding a an ni hi an tangkai khawp mai helai thlanmual number 3 bikah hianin mithian awm chuan ruang zuitu te a kal duh apiang phur turin an rawn in ready a an rawn ding sa thlap zel a ni. Auto welfare te an fak awm khawp mai. E welfare tha tak em nih chu veng tan chuan maw ani chu ani chuan hei thlan hi ani leh vawiinah hian insiam leh nghal dawn nge naktuk ah siam leh tur khati lai kha ani ah hian insiam nghal mai zel em. Umm heti hian ruang kan han thlak zauh a a rawn zui tu te an han kian hianin e thlan hi kan siam nghal zel mai. Aw chumi thlan siamna chu engtin nge mithi chhungten an tum nge engtin nge chulai chu. Ni lo ve hei kum tirah hian special fund hi khawn ania. Chu Special Fund atang chuan heng thlan siam zawng zawng te hi a khung vek a ni. A chhiat tawk chhungte tan engmah buaipui ngai tawh lo khan ti khanin a awm tawp theih tihna a ni maw? In ruahman leh in relbawl dan chu a tha hle mai lawm awm vawiinah inkawmna hun tawi te hun min pe thei a kan lawm e. Kan lawm e. Aw hei ka bulah hian Puma faka a thu a, Puma faka kan tia khel chu kan inkhel ho ve thin football mahse ni lakah chuanin keini chu naupang te kan nia ih khaukhurh kan put thin lai pawh ni chu Rahsi venga thlan lai thin a ni a, vawiinah hian kan tarlan duhna chhan chu ih Chutiang ang hun kan nih lai atang tawh thlan lai chu a ni a, tun ang kum leh tun ang hun thleng pawh hian thlan lai hi a la awl lo a ni, a la chawl lo a ni. Tunah pawh hian thlan rualtu, timawitu, cheitu ber kha a ni thin a, kan ngaisa a inkhelh thiamna chu thuhran ni rawh se, khawtlang tana a inpekna a thlan laih thinna hi kan theihnghilh thei lo a, kan mitthla hianin a cham reng zel a, vawiin thleng hian a la ho thei a, tin thlan laia rawn kal naupang deuh ho te hi lut ngam lo, vawikhat rawn luhna. Rawn kalna ang chi ang te hi an ngam pat theihna tur atan hian thiam takin thlanah te a luh tir thin a tikhan a inchhawk ten tichuanin naupang thlan rawn lai tan tir te hi an tlang nel pha a amah avang hian chuvang chuanin ih thlan laih chungchangah hianin vawiinah hian amah hi kan pho lang lo thei lo va chuvang chuanin ih a phu kan ti a ih kan han pho lang a nih chu ih he thlan lai chhiat chungchangah khawtlang tana a tangkaina leh a hlutna hi keini hi chuan kan theihnghilh tawh dawn lo a ni kan hre reng tawh ang.